Ka vawiin ka message dawn in ka rilru khawih thuk hle mai eng pawh ni se ka lam kha chu duh tawk ila. Leviticus bung ruk chang 13 Maichama mei a nung reng anga a mit tur a ni lo order a ni ngenna a ni lo order a ni. Thessalonika thawnkhat bunga chang 19 Thlarau chu ti mit suh ula, thupuan bung hnih, bung thum, thupuan bung thum chang khat atanga chang hnih. Pathian thlarau arsi pasarih leh Pathian thlarau pasarih leh arsi pasarih nei khan heng thu hi a sawi a ni. I thil tih te ka hria, thi reng si a nung hming i put hi. In veng la, i thil la neih thil lek lek te chu ti nung leh rawh. I thil tih te reng ka Pathian mit tlung zovin ka hmu si lo. Pakhat kan chhiar bel ange. Korinthon khat bung ruk chang 19 leh 20. A nih leh in taksa chu in chhung a awm. Pathian hnen atang in hmuh. Thlarau tiangin in a ni tih in hre lovem ni le. Mahni ta pawh in ni tawh lova, mana lei in ni tawh asin. Chuvangin in taksa chuan Pathian chawi mawi rawh u. In rilru in a ti lo, in taksa in chawi mawi rawh u a ti zawk a ni. Lalpana thu tak mal min sawmsak nawn leh rawh se. Amen. A mit tur a ni lo tih leh ti nung leh rawh tih kha kan sawi kawp dawn a ni. Sardis Kohhran chanchin kan chhiar a. Sardis tih Mizo tawng chuan a la bang te tihna a ni mai a. An Kohhran hi thi reng sia nung hming pu an ni a. Sardis Kohhran chungah hian a neitu Lalpa hi a lung a awi lo hle mai a. An Kohhran che vel dul lutuk, an rawngbawltute thlarau an inchiah hnawng lo, an ro lutuk mai a, Lalpa a lawm thei lo a, i thil tih te reng reng, i rawngbâwl dan a kha ka mittlungin ka hmu lo. I thil tih te reng reng ka Pathian mittlung zawng ka hmu lo. Insiam tha rawh. Thlarauin rawngbâwl rawh a rawn ti ta a ni. Hei tun hma chuan Sardis Kohhran hi Kohhran nung lutuk a nia. An chak em em a. An Kohhrana harhna mai cham a mei a alh vut a vut mai a meipui a alh vung tha lutuk a. Chutih hun lai chuan Kohhran a thang duang em em a, a chak em em ringawt mai a. Pathian ram zauna turin an thawh hlawk a, Lalpa tan an tangkai em em mai a, Setana ram an thiat dur a dur a ni. Thlarau a rawng an bawl tak tak lai chuan amaherawh chu chutiang taka Koran nung leh vung chak lutuk an nih lai chuan maichama mei viltute an inthlah dah hret hret a. Hriat lo karah Kohhran a tisa hret hret a, rawngbawltute an tisa mi hret hret a. Tichuan maicham a mei chuan ngaihsak ta lo va, a rem hret hret a, a mit hret hret a, tunah tak phei chuan hmana alh dur dur thin a kha thi reng sia nung hming pu nung che che. Lalpan a ti ta tlat mai ni. Chuvang chuan Pathian hi a lawm lo lutuk a. He Sardis Kohhran hi hauna khawp mai a. In lan danah chuan sakhaw ngaihsak angin in lang a. In chanvo pawh ruat in nih chuan in ti ve mai a. Mahse tinungtu thlarau thianghlim ber mai kha inchhung rilah khan thlarau thianghlim a awm si lo a. Chuvang chuan lem chang mai in ni. Chanvo chiah in ngai pawimawh. Thlarau Thianghlim tinung tu tur na in rawng in bawl lo a ni. In ngaihchatna tawk lek in tling tla rawng bawl na in kal a. Ka in rawng in bawl sak Pathian lung a awi pha lo ve a ti a ni. Kan rawng bawl nan Pathian a tinui var var thei ang em? Lalpa lungawi bu nghat a nghat khawpin sermon kan sawi em? Kan khuang vuakin Lalpa lungawi bu nghat a nghatin kan vu em? Kan keyboardist laiin kan bassist kan nih zan te, sound kan duty zan te, nilai thupui kan hawn zan te, kan hawn loh zanah tak a ti khan Lalpa thlarau chhannem ngaihna avangin thlarau leh tih tak a zetin rawng kan bawl em? Sunday school ah pawl kan lak ten nge ni a bu kan chhiar kui thak Tarmit power lian tawk vawiin chhiar la chhiar sual nuah nuah mai le. Thuriltu pawh veng khat kan nia kan inhre vek a. Theih tawp a chhuah paw'n eng vak a ni dawn lo tih kan hriat chian sang ngawih ngawih leh nghalin ka inbuatsaih tha hman vak lo va, khan an ti fan kual a. Tun kar chu ka hrit lang a, thusawi dawn apiang a hrit lang ziah mai. Engtin nge mipui hma kan din ngam? Pathian aiawhin maicham engtin nge kan inlan ngam? Engtin nge maicham hi kan kil ve ngam? Engtin nge i ṭan ngam? Lalpa thlarauin ṭang turin a ti che em? Pathian atangin chhiar tur thu i dawng em? Pathian atangin zawl nei ten Lalpa thu ka hnenah lo thleng an tih charh charh lai hian Pathian bei pham ang si lovin thu riltu kan an ni ngam te hi mak ka ti. Nikuma kan nu thuriltu atana Kohhran Committee na ruat pharawh ka ti ka phat tir tum pawh khan zawhna min pe nual a ni. Engtinge nang berin i phat tir min tia. Ka rilru zawng zawngin a ngaihtuah chu kan nu chauh a ni lo. Kan Kohhran an phas phangam zawk sela tih hi ka nei teuh. Pathian atanga chaw draw chhuah pham ang si lo, zak miah a lo a ti sa thil lutuk a rawng kan bawl ngam hi kei chu mak ka ti. Chuvang chuan rawng bawl tu chin tal hi chu i hriam ila, sual kawng ki thla hraih a hraih khawpin kan thlarauin in tan hriam ila. Tawngpawng chang el din mam puak ringawt mai lo deuh hian ni chu ni, ni lo chu ni lo. Dilkawnah kan rawngbâwl tum zan nunung ber tura Chairman in thusawi tura min ko dawnin ṭhahnem a ngai hle mai a, a tawp zan a ni dawn tawh a. Speaker hian lo hrial a, rei deuh sawi tur thusawi rei ka inthlahrung ang e, i sawi rei lo chu kan lawm lo zawk ang ti khawp hial in Chairman in min ko a. Mahse, chhun atangin ka buai tawh a, Lalpa in a sawi tur min pek keimah nung a awm lo. Tlaiah pawh lawm lo. Lalpa tlai ngai lo chu pulpit ah che dawn a ni ang ka ti a. Pulpit ah rinna in ka lawn a, Lalpa che chuang lo. Keimah nung a awm chuang lo. Ka inbuatsaihna paper chu ka chhawp dal mai. Sawmnga chuang a buah ka chhawp. A khawi pawh ka sawi dawn ila ka master ve lutuk. Mihring ngaihah chuan tha lutukin ka sawi thei vek ang a khawi pawh kha. Mahse bum thei lo ka nei Pathian ka bum thei lo. Chairman in min ko kha umm Lalpa hun takah che dawnin ka ding ang a, ka tawngtai ang a, tah chu min rawn pe dawn a ni ang. Rinna in ka ding a, ka tawngtai a, chhiar tur, sawi tur min la pe chuang lo. Thi chuan ka kawl sermon kha a bu ah ka kawl teuh. Mahse tah hian thinlung phek ah thlarau in a ziak si lo. Mihring chu ka bum thei, Pathian ka bum thei lo. A tawp zan zan pawimawh berah zak lutukin Lalpan sawi tur min pe lo. Hun nunung chairman kutah ka hlan e ka ti. Pulpit ah pawh ka thu ngam tawh lo, ka zak lutuk a Lalpa min ngaidam rawh ka ti, ka chhuk thla ti maw thutna ka zuk chhuah. Ka vawi khat awm na ni. Awm nawn leh pawh ka duh tawh lo. Ka mual pho lutuk. Chairman a rawn ding a mi rawn en a, a va mak teh tawp ve. Sawi tur i nei hlawl lo mi heti. Ka rilru chuan za chuang ka nei nei. Heti ni mihring ramah chuan pek tawh sa ringawt pawh sawi tur zan tam ka la daih. Mahse thlarau in a tih nun si lo a, Krista aiawh din kha ka ngam lo. Tlawm ang la ngai ngawih ngawih chungin nei lo a ni mai. Chairman a hawi a hawi a, ban dawn chuan la hma bawk hi enge kan ti ang a ti. Engpawh ni se tawngtai rual mai ang u, speaker tan liau liau thil dang telin tawngtai ang u ti ta. An han tawngtai naupang te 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 an au ring nasa mai hian chang nasa tawh a nia. Lalpa speaker sawn sual zep ruk a nei chuan ngaidam ang che an ti an chap ta mai. Sual zep ruk nei a min ngai ti ti tawh. Kei lah chuan zep ruk a nei der bawk si lo. Mahse makasin. Team ho an vai chah tawh ka vawi khat awmna a ni si, kei pawh ka mittui a far tawh a ni. Ka mual phawk ka zak lutuk a. Mahse tlawm em em a ka zak lutuk mittui nen Lalpa kan ti chiah, ka Lalpan sawi ka tum tak nung si lo a kha. Hetah hian nung em em in a rawn thai ta zet zet mai ni chu. Tah zet chuan mittui nen kan tawngtai a. Ka sermon tum chu ka sawi hmain keimah thlarau na rawn sawi ta zung zung mai mittui tla zawi zawiin keimah ka ngaithla a ni. Kan tawngtai zawh chairman in i nei tawh em a rawn ti. Umm ka ti. I lo sawm leh ang aw sawi tur a nei tawh a ti. Pulpit ah kan ding hle nia. Kei chu maw thlarau thianghlim tirh loh rawngbawl tu te kohhran awp hlum tu te kan ni tih kei chu ka sawi nawn leh thin. Thenkhat chuan na an ti hmai chhanah pawh min hrilh. Hetiang hian Kohhran kan inawp chau ka ti kha na ti lutuk upa te zingah pawh kan bial chhungah min chhuah chhal an awm nual. Mahse dik si ni. Thlarau thianghlim tir lo hian vawi engzah nge rawng kan bawl tawh ang le? Chuvang chuan he Sardis Kohhran hi Lalpan a ngai thei lo em em mai a, Thlarau Thianghlim tel lo a tisa lutuk a rawng an bawlna leh tisa lutuk a zai pawl an zai thin dan te a mawi ringawt ngaihtuah Thlarau a Pathian ngaihnawm tih khawp an zai si lo. Pathian chuan kan rawl a ngaithla lo a, a satu thinlung a ngaithla si. Kan aw rawl pek sawi chu mihring chauhin a ngaithla, Pathian erawh chuan a zaitu thinlung a ngaithla. Amah ropuiin an pe em tih Lalpan a ngaithlak a ber chu a ni tlat a si a ni. Chuvang chuan he Sardis kohhran ang hian thi reng si a rawngbawltu, thi reng si a chanvo chelh, thi reng si a pavalai OB, thi reng si a KTP Committee pe hel a hun tawh lo. Thi reng si a hmeichhe committee i mawn hnatlan theih. Sahbawn thli sen pawh a zawrh theih, buhfai tha pawh a hawn theih, lawmbawm hawn a kut a ben der der theih. Khami piah khan thlarau rawngbawlna a awm. Khami piah thuthlung thar rawngbawlna a la awm. Chuvang chuan Sardis ang hi kan ni palang tih ka hlau ngawt mai. Hei Sardis khua hi Turkey rama awm a nia. Phaizawl cham tur maiah tlang pakhat rawn to lawt luah mai fit sangkhat zanga a sang chumi chhip zawlah chuan he Sardis khua hi an din a ni. He khua hi a awmna in a zir bawk a. Hmanlai khua reng reng chu a chak leh chak loh tehna chu mipui tam leh tam lo a ni lo, kulh neih that leh that loh a ni mai. Hmanlai indona chuan. Kulh nei tha piang khan chak a ni mai. He Sardis khuairawi chu a hranpa kulh hung ngai miah lo. Fit sang khat zanga sang kham in a chawi chhuak vek a khan pakhat chiah a awm a. A dang atang chuan khawchhung luh theihna tur pakhat mah awm lo, a hranpa in kulh in hung ngai lo, natural fortress tha lutuk mai kha a ni a, a hranpa in ven ngai miah lo. Chuta khan bir lutuk pakhat awmah chuan maw sipai nuaih khat pawh ni se han luh chhuah ngaihna awm chuang lo. Vengtu sipai sawm lek pawh dah sela luh chhuah ngaihna awm miah loh khawpin invenna an nei tha lutuk a ni. Chutiang taka invenna nei tha khua an nih avang chuan an chapo tlat mai a. Lal Isua tisa put lai ni AD 30 35 chho velah phei chuan he Sardis khua hi khawchhak khawpui tih hming an pu a. Greek ho pawh khan an vang lai, an chak lai ber pawh khan Sardis khua hi chuan bei ngam lo, khawih en an en lo. Invenna an nei tha em a, khan a tha lutuk a, ral ven buk kha a tha lutuk a ni. Chutiang khawp an nih avang chuan Anmahni a chhung a cheng te kha him an inti em em a, an tawng pawng upuk lungmuan tlat a mai a, ral vengtu te an inthlah dah tlat a mai a, tu ral mai min luh chhuah ngam lo, Greek ho meuh pawn min luh chhuah ngam lo ve ti ham ham ral vengtu inthlah dah lai takin Lalkura hunah khan BC 544 khan zanlai an luh chilh thut mai. Thisen pawh sen ngai lovin awl lutukin an awp ringawt mai a mak zia chu. E khai, ralvengtu an muthluk a va pawi tak. Vawikhat mah ralvengtu kan muthlu tawh tur a ni lo. Khawpumpui an kutah kan awm a ni tia ṭan lak awm a nia. BC 118 ah Greek lal Antioka hunah bawk ralvengtu muthilh lai bawkin hmelma ten an luh chilh leh a, thisen farkhat pawh seng loin an awp an tlawm leh ringawt a mak lutuk. Khati khaw khaw ropui khati khan an chau tuk hmelma in an awp a, an khuah khirh der ta mai ni. Zanin in enna tur kan nei a ni. Kristian ram Mizoram Kristian zalenna ramah Kohhran mi nih zahthlak miah lo, upa nih zahthlak miah lo, pastor nih zahthlak miah lo, mihlim nih zahthlak miah lohna ramah Krista leh Kohhran tan kan Kohhran lungphum chu Lalpa Krista Isua kan ti kal kal a kan thlamuan em em lai hian kan hria lo hlanah ralvengtu KTP hruaitu ralvengtu thlarau mitmeng lo pavalai pawl hruaitu thlarau mitmeng lo Kohhran hmeichhe hruaitu thlarau mitmeng tak tak tel lo anmahni chanvo in awi lung awi mai mai zel tih chhan tawn a mual a bel em em ringawt mutthluk hlan hian kan hria lo hlanah thlarau sual Setanan kan Kohhran hi awp chau duk a duk zel a ni hi. Hriat loh karah che lei thei lovin min siam leh a, min nung khirh ler thin. Chuvang tak chuan he tlang sang tak fit sang kat zanga chung lama kohhran ding khaw ding ang hian keini pawh inti rawngbawltu em em a fit sang ka zanga sang thlarau lama chapo em em in la rawngbawltu leh lawk kan awm lai hian Kan tlang a sang ta a ni. Thlarau Thianghlimin min tlawh pha tawh lo. Awmpui ni se kan dawng chang a, buai lutuk ngai lovin zei zah a main KTP pawh hmeichhia pawh pavalai pawh Kohhran Bial Committee a Bial Khawmpui Presbytery Synod thlengin thingpui inchhung minute 15 chhungin kan sem zo 94 kum Centenary kan lawm te pawh khan minute 20 chhungin thingpui mi sing tam tak kan sem zo tih velah kan ral a, a zei a ti thang kal than tawhna mualah thlarau te lem kan ti zung zung mai ni thil tih awlsam lutuk hei keini pawh dan zawh kim sang kan zali kan lo hawl ve ta reng mai chu nia tun ma nu ho ten sakawr puli thei tuin zawrh lai Tui chhawpna tur takngial, ti an takngial pawh nei pha lo a kan awm lai, inngaitlawm la kan awm lai chuan zaipawl in tihsiakna pakhatna kan ni dep dep mai kan zai a kan kohhran kan hlim em em a thlarau thianghlim iptepui banna kan intia mi pawn min tia mahse kan lo lian ta kan tawngkamah pawh kohhran te kan ni ta lo kan ti ham ham a kan duh duh kan order a kohhran committee department tinin kan mamawh sing nga sing thum umm. Light and sound chu zat kan mamawh kan ti ham awl te te sum kan sik chhuak tawh thlarau thianghlim tel lem lo hian heng lang thei lam changkan a kal zel sound system te leh kan biakin kan thu thleng thleng hian a changkang tawl tawl a kan ropui tawl tawl a mahse kan ro tawl a tawl in hnuai kan inkhawm lai kha ka ngai Kan ro bawk a, kan pui bawk a, kan ro ropui a ni alawm. Rawngbawla min lak tir a inngaihtlawm em em kei meeting lo Lalpa ka ti mittui te tla vel a. Mahse kan senior tawlh tawlh a, kan intithu tawlh tawlh a, thlarau bawi min hlat tawlh a tawlh a mittui a hul tawlh tawlh. Kan upa senior hi ka ngaisang tawp thei lo zinna pawh ka sawi ka sawi mai. Zana te pawh khup che lei thei lo chunga lectran bua mittui far zawih a zawih am Lalpa hman zai te ka hmuh ka chhungril hi khawi a ka te chem chem hian ka inhre thin an kan upa te ngaihtlawm dan te ka ngaihtuah lehlamah a nawlpui te kan tlang a san si zia te kan ngaihtuah let a aw hetiang anih chuan aw Sardis tlang sang tak chung zawl a buan khuar ang hian Kan bukhuan e sang ve ta deuh a ni. Kan thawlian ve ta deuh a ni. Kan nuih dan pawh hi kan nui phawk phawhraw tawh deuh a ni. Sum pawi duan kan ngah ta deuh a ni ang a. Kan duh lam lam kan hawi thei ta deuh a ni ang a. Nuai zain biakin i lei ang, i sa ang. Kan thaw ham ham a Kohhran lian upa nih nuam ve duh deuh a nia. Kohhran te nih lai chuan maw Synod sum kha min kawl tir ve ran kha a niang. Apex Bank ah kan chhan hnuah inneih hian an dah. Vaikhat phei chu zanga tlang a lem pahnih a lo awm leh ang ka zak thaw chem chem mai a. Tunah chuan nuai sawm te chu tlem kan ti ve tlat tawh mai a, kan ri ham ham ve tawh mai nia. Mi veng upa zinga an thut pawh hian ramtharna tupa a hmingin dan zakin sang khat zali an ti ve ham ham tawh nia. Nuam ve duh deuh a ni mihring thilah chuan. Mahse Thlarau Thianghlim hian rin aiin kan la ka lo ngam pa lo rang khawp a mai hi lo ni kan zei ve tawk a ni hriat chin a. Chuvang chuan a lang thei a ropuina ni lovin chhungril lama inngaihtlawh namuna Thlarau Thianghlim tel a rawn bawl hi Lalpan mi lian a ti zawk. Hallelujah! Chu chu kan len lai a ni zawk. Kan tek lai kha kan len lai a ni. Kan len nuin Lalpa lamah kan te ta zawk tlat hian ka hria. Amosa hunah khan Israel hnam pum pui vawiin thlengin an bo tawh a, khawvelah Israel an awm tawh lo. Juda chi an awm tawh. A hnam thlan Israel Lalpan khawvela ta thai bo a. BC 745 Tiglath-Pileser a kut an tuar a. 722 Salmaneser pangana kut an tuar a. 721 ah Sargon II kut an tuar a. Vawiin thlengin saltang chhuak tik a awm tawh lo. Khawvel history ah Israel a bo tawh. A ram chiah an nei. Juda chiah khawvel an awm tawh. Ama hnam thlan pawh kut a thlak ngam a nih chuan tih ka ngaihtuah. Keini pawh Lalpa hian min thai bo ve thei sin. A veng chawp pawh hian min thai bo ve thei sin. Aw, khata Amosa ina Israel hnam boral lohna tura tlang au lo lo a an sualna pasarih a sawi zingah a ngaih pawimawh lian ber zinga pakhat chu religious without spirituality tih kha a ni. Thlarau tel lo sa khuana kha Lalpana haw ber. Thil pek ka chuan pe tha, thil pek hi kum thum dan a vawi khat pek, kum khat a vawi khat pek, sawma pakhat hi pahnih a awm. Lalpa dan bu ah kum khat a vawi khat leh kum thum a vawi khat. Kum thum a vawi khat pek tur chi kha Amosa lehkhabu chhiar teh ni thum dan an pe zat zat. Kar khatah vawi hnih kum thum a vawi khat pek tur kar khatah vawi hnih an pe thei. Thil pek chu hnehsawh lutuk alawm. Temple zaipawl ni se sum an ngah bawk a uniform a nalh a hmanrua changkang a ropui lang thei ropuina inthawina hlan thu chum chum mai a Bethel ah Gilgal ah inthawiin an kal nguah nguah mai mahse a inthawina ran aiin inthawitu thinlung Lalpan a en zel sia Thlarau tel lo sakhuana kha Lalpan a nawl tak avangin chumi kalpuitu hnam pawh chu Lalpan a thai bo ta a ni hi. Kan ni ve palang tih ka va hlau em? Thlarau a rawngbawlna tak tak hi ka sawi leh thin. Khawvelah sual thlipui an a tial tial dawn, khawvel tlai tawh kan piang a. Hununung signal, hununung sign, Lalpa chatuan calendar hi en vel ula, zanlai dar rikna tur minute engzat nge khawvelin a la neih? Sual thlipui in a tial tial dawn a nia. Chhungkaw ke chhia kan tam tial tial dawn. Setana thawm a lian tial tial dawn. Khawvel hip nan a tial tial dawn. Kan thalai te hip bo tial tial dawn. Kohhran a nun loh vaih, Kohhran in hip na neih loh vaih chuan khawvel hip nan a tawh sia kan tleirawl te kan chan nasa lutuk dawn. Tur tuma ka lawm em em na chu teenager ho an che hi ka lawm na a ni. An ni Setana bit tum hmasak te an ni a, khawvel hipna pawh nasa tih tak takah chuan a tar tawh lam hi chu Setana pawn min thlem tawh lem lo, Pathian pawn min pawl vak tawh lo, min hmang tawh vak lo, thih hun nghak kan ni tawh mai. Suahsual rawngbawl dawn pawh kan bawl vak peih tawh lo. Pathian fak pawn kan lam vak peih tawh chuang a hman tia tih vel kha ni mai. Heng ho chance la nei ho Setana chuh nat mek te hi Kohhrana nun loh vai chuan hipna neih loh vai chuan kan zai chawr chawr kan zai lawl lawl sermon kan sawi chawr chawr kan chip milh milh kan kheh niap niap kan chhiar kui thak zel mai chuan maw unau te u Heng ho hian bo dawn khawvel hi pan a si. A len bo vek dawn tar kohhran kan ni dawn. In in chuan inkhawm te te chu thalai te kan an hau kan an hau thin tak na a a thusawitu chuan hi chuan kan ruat ho ding mahni pawh lo in man ve ula khawlum hnuai a ngaihthlak tlak mang lo. Chip ral ve mai mai tam ve e. Lehlamah in drop dawn a drop nuam tawh der si lo. Thuchah nung awm bawk si lo. Thlarau rilṭam in chite khawlum ur hnuai an rawn kal ve tak ṭawk ṭawk a. Sawitu lah nau awi mu an sawi ang mai. Sawitu chu sawi danah ṭhahnem ngaihna pawh lang eih lo, tukkhum pawh chi eih lo kan han chip ral ṭhak thei mai hi. Inkhawm bang kan hmel ngui lutuk hi inkhawm lo ho ten min khawngaih a nia dik chiah chuan. An inkhawm te in hau hrep a mawni le. Va rawn tum haw nasa hmawk hmawk ve. Kan han zai a khuang ri atang rengin tung thek tung thek la han la han thlang ila lak nghal mai am lo eng zah na la tawh dawn a man ti Pasien la leh ti a ti a thalai ho phei chu thil tih vat vat duh mi hmanhmawh an ni tawh sia kan chet dan cool lutuk te pawh hi in update ve deuh chu ngai ka ti kan awm dan hi. Aw kan zai dan style thleng pawh hian chuti lo chu tar kohhran kan ni dawn. Tar inkhawm zan ni lai zan min ti mai ang. Inrinni zan mi thing ho inkhawm min ti mai ang. Chuvang chuan maw kohhran hian nung tur a ni, kohhran tal nung rawh se. Chuti lo chu thalai kan hlauh nasa lutuk dawn. Lalte panin a bung sarih chang thum atanga chang li an teh. Kulhpawna phar pali committee ka lainat lutuk. Ka chhiar chang apiang hian kan hnuk a ul thin. Tuna pawh inhnuai lama thu te, inhnuai lama riak te hei an ṭam a zo dawn tawh si. Helai hian riak khawm tawh lo la ka lawina tur ka hawna tur inchhung kan ngaihtuah a, an huphurh ve sin. Nu leh pa kan inhriat sak a, hetinga kan fate Kohhran a chawm a enkawl thlarau ah nen tisa lam chawhpuarna tur nena a insen mek lai pawh nu leh pa pawh fate fakpui tura kut pawh beng thei lo, biakinn ah pawh inkhawm thei lo. Pakhat phei chu maw mahni ah politics inhmuhkhawm na ah pawr deuh ah au ka va hmu leh nghal. Biakinn ah hmel ka hmu ngai der bawk si lo. A tu pa nge ka sawi dawn man chu le? A ka rilru na ve a ni aw dik chiah chuan. Kan fate tan hian engtinge pa hi kan inserh ve anga a man kan pek ve ang kan fate thatna tur hian. Fa tha nei tur chuan i fapa hian pa Pathian bei thei a nei hun an nghak Lalpan a nghak. I fapa ngawl vei inhmuh chhuah Lalpa man a nih theih nan pa tlawm taka i bawhkhawp hun Lalpan a nghak. Pa pa tha nei hmasa rawh se. Fanu fel neih tum si nu te u. I fanu in nu Pathian ma zawr zan nei phawt rawh se. Chumi hun chin fate fel hun atan Lalpan a nghak. Pa in keh lo em alawm eng rawngbawlna ah pawh hian. Helai nu valai ho lah keh thei ngai reng reng lo. Kha in la thih lawk hmel loh deuh sia. In la dam bawk sia, in pasal ten an la duat tha rih bawk chiau sia, in haw em em ringawt, sual hlei lo, rau hlei lo, Pathian pawn a hman loh, Setana pawn a thlem chuan loh, vanram pawh ngai chuang lo, hremhmun pawh hlau chuang lo, pian thar pawh hre lo, thar loh pawh hre chuang lo, kha ka tih chhan kha rawn hawi teh. Thaw veng em em ringawt. Emma vuan i rawn inkhawm ve tlat mai a, ka tih chhan deuh. Umm, hele. Chung phar pali te committee chuan hetia kan awm reng chuan rilṭam in kan thi dawn. Chhiar liam mai suh. Cha chhuak asin. Kan thi dawn ti ringawt chuan. Ho kulh chhungah i hawng ang u, i lut ang u, han ti dawn ila, kulh chhungah ṭam a tla. Anmahni pawh puar khawp an hmu lo. Anmahni ang bawk hian rilṭamin khan an thi dawn tho tho, kulh chhung luhna tlak a ni lo. Tinge kan awm tak ang? Tia thih hun ngah ngawt ai chuan ka ru hmelma lamai tlu lut rawk mai teng min zuah leh kan nung ang a. Min thah leh kan thi mai niang chu mangang em em an kal hnang hnang mai kan ngaihtuah. Tuna kan naute ho thla hmasa lawk a lawka te thlarau tui hal tih hriat lutuk an kal hnang hnang mai. Rawngbawltu te min ngai ve si leh lam an hnaih tak tak hlei thei lo. Kohhran boruak nung rih bawk si lo. Khuar em em an awm dan te thlan mual an inhrilh ru se se sawlai an intel khawm a. Zawi te ten an ti ti a, OD chuan hlau ve. Heti ringawt chuan kan thi mai dawn. Aw Kohhran hi heng ho sual liam tur te tana tluk luhna tur atan thlarau lam hospital lo chang rawh se. Mi tha te insawhna tur a ni lo Kohhran hi. Mi sual te enkawlna tur a ni e. Heng mite tlang nel theih na tur hian rawngbawltu te hi kan inti hniam a ngai a, kan zawr a ngai a ni. Chuvang chuan Kohhran hi an nung em? Damlo awm khawm hi kan ang tep. Bethesda dil a hul hi a pang a hnuaiah mitdel ke bai zeng damlo an mu thluai mai a. Damna tiin an bel ve bawk a, hul hi a pang a hnuaiah dam zo lo tikhan an mu phung mai ang hian. Kohhran chhamna na kulpui damna hmunpui hul hi a committee pang a pawimawh zet zet hnuaia thlarau a dam zo lo tam tak hmuh chang hi chuan aw rawngbawltute mittui nena Lalpa kan dawr hi chu hun mang e aw. Kan thusawi avanga piang thar ta Pathian hnaih ta hi an awm em le? Mahni theuh in en ila Sunday School a ka pawl lak avanga Pathian rawn hnaih ta hi an awm em le? Ka khuang vuakah hian harhna a thleng em le? Ka keyboard tumah hian mi an lam phah em le? Nal taka tum ringawt a tawk lo. Chuvah chuan ho u, thireng sianung hming pu ni lo turin A rawng kan bawisak Lalpan i thil ti te reng reng ka Pathian mit tlung zo in ka hmu lo a ti ang kha ni palh a hlauhawm a ni. Nangmah avangin Kohhran nung rawh se. Nangmah avangin Kohhran chak rawh se. Nangmah avangin midang ten Lalpa fak ve hial a rawh se tih a pawimawh ka ti. Ani leh Kohhran kan chau kan tian tunge chau? Kohhran kan tian tunge chau? Thenkhat chuan Kohhran a thi te kan tia tunge thi? Kohhran chu thi tak tak miah lo a nia. Kohhran a thi a chau kan tia la awmzia chu a rawngbawltu te a chhunga cheng te kan nung lo tihna a ni zawk. Sap rama pastor pakhat phei chuan a Kohhran enkawl nung lo lutuk a mang a nina kawt tawp a thleng tawh aniang tih ngaihna a hre tawh si lo a. Mittui tla zawih zawih biakin a kal a, mithi dar a vaw ta ngawt mai biakin ah. Inkhawm ngai tawh lo ho ten mithi dar zet chuan an an lo khawih thuk deuh aniang. Tunge thi, tunge thi an tia. Pastor in mittui tla zawih zawih in biakin chhungah san lo va lut rawh. Kohhran a thi a ni. Kohhran a thi a ni. Vuina inkhawmah kan tel vek a ngai a tia. Rei taka vuha mittui tla chungin tap chungin biakin khat muk khawp khan lo kal ta ania va rei bawk aniang. Reh thup ma va duh tawk a chair a rawn lut a. Khai leh vawiinah hian kohhran a thi a. Kan vui dawn a ni. Vuina thuchah a sawi a. Lei chu leiah vaivut chu vaivut a. Mittui tla zawih zawiin kohhran thi a vui a, a thlah liam ta. Khai le kohhran thi ruang chu pulpit ah khin ka dah a. A mal te ten in lo kal ang a he ti hian he lama in chhuak zel dawn nia a ti a. A mal te ten an lo kal ta kohhran thi ruang hmuh chakin serious tawkin pulpit an lawn a. An rawn chhuk tawh chuan an tap nghal zawih zawih. A la en lo ten engtin nge Kohhran thiruang chu awm le? A lo chhuk apiang an tap mai si an tia, an thin a phu dep dep mai. An lo kal a, chutiang a titu pawh chuan pulpit atanga an chhuk leh meuh chuan an insut hlawp hlawp zel ta mai. Pulpit ah chuan enge lo awm? Kohhran ruang chu pu pastor in a dah a ni. Kuang lian pui mah hi lo mu zur mai a. Kohhran thi ruang hmuh tum an zuk en chiah khan a chhungah darthlalang fiah kulh mai lo awm a. Mittui tla pur chuan Kohhran thi ruang an zuk hmu chiah a keimah. Thenawm pa an hmu lo, upa an hmu lo, Kohhran hmeichhe hruaitu an hmu lo, mahni vek an inhmu. Tah zet chuan keimah ka thi a ni. Kohhran a thian keimah ka thi a ni. Keimah ka nung lo a ni. Tah zet chuan ngaihdam dilin pastor in tuma haw loh tur a tia. Ngaihdam dil a thupa chawi tawngtan an an hmang chuah chuah mai chu mittui a sur nguah nguah mai ni an ti a ni. Harhna a thleng a ni an ti tlat mai ni. Chuti a ni si Kohhran a chauh hian tunge kan dem? Upa dem mai suh. Pavalai hruaitu dem mai suh. Keini ho hi kan thi a ni. Thlarau tiin nun a siam thar lehna kan chang ngai lo va ten le. Chuvang chuan i thil neih thil lek lek ka tinung le rawh Lalpan a ti che a ni. I thil neih thi lek lek kha tinung leh rawh. Thlarau thil pek kan kawl zo zai te hi tinung leh turin Lalpan zanin ah hian hun tha min pe ni le. In taksa chuan Pathian chawimawi rawh u. Hei lut lawk teh ang. Martin Luther-a chuan Protestant hotena pa bera kan neih chuan ti hian a ti, Mihringin a dam chhunga a thil tih theih ropui ber chu amah siamtu Pathian a fak thei hi a ni, a ti a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Amah ngei pawn ti hian a sawi thin, Khawvelah hian thil tih tur pakhat chiah ka nei a, chumi ti tura piang chu ka ni a, chumi ti tura vawiin thleng a dam chu ka ni a, chu chu ka tih peih loh chuan khawvelah hian ka awm a tul lo. Ka lo pian chhan, tun thlenga nun dangma ka la awm chhan, Lalpan he leh min pian chhuah tiin a chhan chu Pathian fak leh chawimawi a ni. Hallelujah! Kei chu maw thih chungchang pakhat mah buaina zawhna ka nei tawh lo. Ka la dam chhan i chanchin tha ka la hril vang tih ka chiang. Ka hril pe loh hunah chuan Amen thum hak a ni mai. Hei vanga Lalpan thi tep tep a ka awm chung pawh ka nun la zuah chang a chang a nia. Chuvah chuan company te chuan an thil siam chhuah chawp an fak mawi chawp. An thil siam chhuah fak nan mi bik vantlang chung lam pianah te hmelah te sambu-ah te kawng eng kimah vantlang chung lam mi bik superstar ho an thlang chhuak a. Hei vawiinah pawh He kan naute ho lo zap lo dap deuh sport sport a ni emaw mi hming tha hrim hrim company ho te nena an agreement sign dan an thawh ho dan lo en teuh ka tia min rawn thawn hlawm a Stephen Curry a chanchin te min rawn thawn a ani pawh hian company a a sum lak loh hi million 20 annually in a la lut a basketball player Tin, Ronaldo te pawhin Nike atang chauh hian kum khatah 30 million tluk leh ding hawn thum kum khatah Nike fak nan tang chauh a lak luh te a ni. Engtin nge ni aw khatiang sum kham sen phal kan ti ni mai. Amaherawh chu khami a fak nan an insen hmang khan advertisement atangin sum tam tak an la lut leh dawn a hlawk a ni tih an hria a, an inseng ngam a ni. Kan Pathian fak hi maw Pathian hlawkna a ni lo, nang leh kei hlawkna tur zawk a ni. Lalpa fakin awm rawh se. Tunah pawh mi thenkhat chuan ngati ka tawngtai chhan thin loh in ti. I tawngtai aiin Pathian fak zawk leh i dil loh thlengin a peng che. Fak lawm lo kan awm leh lem. Kan Pathian pawh hi fak lawm Pathian a nia. Fak a rawh tih vawi tam tak Bible in a sawi nawn a. Fak turin min ti a. Fak duh lo tu chuan Pathian thu awi lo tihna a nia. Pathian fak tura min tihna hi kan Bible a phek pawt thla theuh ila chu kan Bible a thawl hawk thei hialin ka ring a. Chuti khawp chuan fak turin min ti nasa a nia. Amah faktu na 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 chu Lalpan a duhsak let anga a hlawkna an tem dawn a ni. Hei mihringah pawh fak lawm lo kan awm lo a. Thenkhat chuan kei chu infak hi ka duh lo nia. Hmaichhana infak te ka ngaih thei lo reng reng an han ti vei pung pung a. Hetia ti pung pung ho pawh hi hmaichhan vekah e fak i duh loh danah hian mi tha i ni tia chiang khawp mai tin an fak ila an lawm em em tho mak lutuk. Lawm lo tak tak hi chu ka hre lo. Kan Pathian pawh hi fak nasa tu apiang hi an dil a chhang mai ni lovin an dil lo Lalpan a pe hnem lutuk a bawk sik hi a tam lutuk. Solomona'n a dil loh Lalpan a bawk sik a turu e mai te rawh thil pek zo zai kha. Chuvang chuan fak duh si lo a Lalpa laka dil ngek ngek zel lo hian dil hlawhtlinna hnai ber chu amah fak leh chawimawi hi a ni e. Lalpa ropui rawh se. Sampu cheng a man lek fak nan pawn mi bik a ngai a. Chuti lai keini chu min siamtu zawk kan fak a nia. Company in an siam chawp an fak a, keini chu min siamtu Pathian zawk fak tlak ngawih a ngawih fak kan ni an na lo hi ka ti lutuk a, Pathian fak leh chuan maw hi. Tin vanramah hian building committee a awm a ngai lo a, vanramah biakin sak a awm dawn miah lo a, tin finance committee a awm tawh dawn lo a, thla tawpa bial fan kha ngai tawh miah lo, upa te pawh committee a ngai tawh miah lo a. Khawmpui kal a ngai tawh lo a, hnatlang a ngai tawh lo a, zaipawl hla zir pawh a ngai tawh lo a. Vanramah khian ti tur zawng zawng a tawp vek tu a, pakhat chiah ti tur a awm a, chu chu Pathian fak leh chawimawi hi a ni. Hallelujah! Bang lova Pathian fak leh chawimawi a ni. Chu chu nia hnatlan peih hle si. Pathian fak peih leh miah lo ho hian vanramah engin tiang ngawt hi ka ngaihtuah a. Nge rial tur hual mumin in lo an hnatlang dawn nge enge phei ka hre lo hremhmun a tuah tur thing in lo kit dawn nge i maw hla vawi lian an sawi nawn a la chang sawi tuin hla buk an an khup tau duh te hi vanramah chuan thisen tin bang loin kan zai anga ti sia vawi li nawn a khup tau ho phei chuan vanram gate bulah in ti tau reng dawn a ni mai. In tan khawvel a hrehawm ngawt ang. Chuvang chuan leiah hian Pathian fak nawm na hi a intan a ngai tlat. Aw, Pathian fak hi leiah a intan a ngai, vanah zual zel dawn. Chu chu a ni lo, Mikalin a pasal Pathian fak a sawi sel a, a hmusit a, a chunga thil lo thleng chu maw a ching hmak. Mosian thlalera Kanaan ah Lalpa chawimawi duh lo a, Kanaan a luh loh phah tlat Lalpan thlalera mi chawimawi loh avangin i lut lo ang. Pathian chawimawi duh lo hi Kanaan ram luhna daltu. Mi Pathian fak hmusittu leh sawisetu hi chinna thlarau lama fahring thei lo rawngbawltu si. Ama atanga thlarau lam nau piang thei miah lo in ti tha ve em em si an tam chhan pawh hei hi ni tlat mai ni revival ngai thei miah lo ho te an ni zel. Chuvah chuan in rilruin Pathian chawimawi ru a ti lo, in taksa ah chuan a ti kher a ni. Ka rilru lam pawimawh ber ka rilru a lam. I rilruin chaw ei rawh i puar atakah. Chawlhnia eng sangin hmeh ar rilru kan vawk rilru chhum a rilru a chhum thei lo ar rilru kan a ei thei lo a sa kan duh a taksa kan duh kan Pathian pawh hian i rilru in mi chawi mawi rawh ti lo a in taksa in kha kha mahni ta ni tawh lo in taksa kha ka lei tawh a a lei tu ta ni a ka lei chhan chu min chawi mawi nan a ni hallelujah Chu chu Lalpan min lei chhan a ni. Chuvah chuan pa ho hian hei hre thar ila, ban phar nge min tlantu hi ban pharin i fak ve teh ang u. Ipte zen chungin Isua min chhandam chu ni se ipte zen chungin i zai ang u. Kut kuang kua min chhandam a nih chuan kut kuang kuain Lalpa rawng i bawl ang u. Ban phar a tlan te chuan ban phar hi awm a ni. Heng ban phar hi chi thum entir a nei a. Ban pharin entir pakhatna chu hnehtu a in a entir a ni. Profile in en fo ang. Hneh lo tu zawk ban phar vak vak ka hre ngai lo. Tunge referee in hneh lo tu zawk phar tir vawh vawh ngai. In chak lo chumin tunge ban phar ngai. Phur em em in kan chak lo. Tuman an ti ngai lo. Hneh lo tu chu maw ban a la thla hnak mai ni. Nehtu chu maw pawr ham ma kan chak a ti min kan neh lo tum chuan singai in kan van duai chu nehtu chuan hlimna keng tel nehtu chuan ban phar a keng tel engati nge ban phar in hre em ti ka ngaihtuah ban phar the siamtu chu ka Pathian asin vote thlak nan chauh a ni lo ZPM a chhut nan chauh a ni lo. Congress a chhut nan, bjp a chhut nan, mnf a chhut nan chauh a ni lo. Lalpa tan Hallelujah! Party office a in lam thei ni lo mi then chu. Dam reng rawh se in ti thei lo mi. Kan ti nge in ti thei lo mi. Ngatinge Lal Isua hnena chan hian ban kan phar leh thei si lo. I lo va ti sa awm em em ve ka ti alawm. Tin ban pharin entir leh pakhat chu tlawmna entir a ni. Han sawp cowboy danah i ban phar rawh, ka tlawm e ka tlawm e an ti na ni. An ban an phar vah. Kei chu lam mi ka ni lo tih ka awih lo. Bible hian lam mi ah bik tur a ruat a nih chuan min hrilh tur a ni. Lam khawpin i tlawm tawk lo a ni. I lo in dah sang em a kei em zawng. Nuthlawi ho lam rawh se. Lam tula lam ho kan ni ni ka khawngaih nuthlawi an tam lutuk. Hmeithai te tin hmel ah kan en a a chhia chhi kan lam mawni. Speaker te pawh kan en ṭha a chhia chhia hi Lalpan min hmang zawk emaw ti mai tur a mak mang a hrisel lo lo ding min dam maw ni aw te ka ti rum. Pasa ṭha ṭel ṭul Hallelujah tia dar pharh hrek hruk ka la hmu lo. Hlawh sang pui pui lam tual thleng thei lo in ni lai ne chawhmeh zuar khar chhawng te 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 mawza sel mai mai te mi nuai nung te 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 Lalpan amah chawimawi tur an thlang tlat a thlang bik ni lovin an tlawm na hi Lalpan a hmang a ni Hallelujah! An hmeithai na te Lalpa nei nan an hmang a, thlarau an hlim a ni. A hmel tha tha hi Lalpan thlang sela, company thil fak angin a phu phu thlang dawn sela, keini chu kan tel lo chiang ang. Mahse mitling lo te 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 hi a khawngaihna a chiang apiang ten a khawngaihtu fak nan ban phar kan hnial lo. A tlawm tak tak tawh dan ban phar hi a har lo. A har lo. Tlawm tak tak chuan ka tlawm ka tlawm an ti mai ni. Ka tlawm ti hreh ka tlawm vak lo tiang deuh kan ni tuna kan awm dan chu tlawmna entir tin ban pharin a entir leh pakhat chu zakzeh ka nei tawh lo reserve ka nei tawh lo ka tla fai ta ka tla kim ta tihna a ni zaka thil thu rukin engmah ban a phar theih leh nem Kan thian pakhat pawh zu in laiin speaker a ni daih tawh a tun chuan a pian thar maiin zu a zak hnuaiah tuikual atangin a keng hawng a, police chuan an lo man chat mai a, nang hi zu hi a khaw lo maw i va ruih ve an ti a, ka jacket ip te pawh check vek rawh ka ak lo a ti a, an han check a kha awm loh kha i ban phar rawh an ti hei lehlam a na a ti. Police ho in na mahse phar rawh kan ti chuan phar mai rawh ka pu na tak tak a min ngaidam ru. Police ah khan lo rui ve phial phual a lo awm a, phar rawh tih tih pawh aw ten hlap pawp man phar zawk a u ma tla keh chhuai police an ri hak e i lo na em a nih kha phar chi lo ni lo a hnai pawh khal tha e. Tikha chuan i phar thei tawng te rang aw al tawh lutuk. I phar thei lo chu tla kim lo i la nei. Ui la nei. Zak zei la nei. Kar leh tih duh i la nei. Naktuk kah Lalpa rem ti lo tih duh reserve i la nei. Unau te tla fai tan ban phar hi enge har awm. Tirh u, a har lo reng reng. In taksa ah chuan Pathian chawimawi ro. Lamah pawh hian thut hmuna lam ho kha chu cheng sawm man chauh a ni. Seat reserve lam kan te revival ho chuan ka lam chhuah chuan ka seat ka chang lo palang. Seat reserve lam cheng sawm man chauh a ni. Lam tual a rawn pen chhuak a kual pawn bera feh kawng kal ho hi zani sawm nga man a ni. A kual nihna zawhte chhang ban dai ang chat chat a rawn kal ho hi khang ho kha sang a man. A kual chhunga nalh tum tawh lo ar nghawng tan chhum style a rawn bei te kaikuang puk lut tur ang hah hah a rawn bei kha chu sing khat man a ni. Naktuk zan a sing khat man a lam ang u ti tak tak te ang. Um eh kan tin a mek mek alawm mawle. Tin rawngbawltu te khan hei i hrenawn leng u. Hmahruai tur kan ni ti hi. Mipui hma tawng sang nia hmahruai tur kan ni. Helai step pahnih chiah nia sang miah lo ni. Chhoh kan awlsam aiin chhuk kan harsat. Bana chhuk chu kan awlsam. Zai laia chhuk hi leng kir a tla vawn vawn ang kan. He kan veng phei chu bazar hi kan va han fit hlawm ka ti bazar kan van thleng rang thei tak ka ti. Bazar nge hla lam tual ti ka ngaihtuah. Lam tual i thleng thei lo zawk i bazar a hnai zawk i ka Enga tinge har i ti em em. Chuan zanin chu lam hian hming kan thlak ang. Lam tih hian min ti huphur zo vek. Kal chunga zai kan ti tawh. Tun crusade hian a hming a thlak vek dawn. Chut chungin i lo sang u. Tumah kan thin a rim ngai lo, kan ti tau lo. Ka ding dan tho tho i thu in ka awm lo ang. Tumah kan ti lo, chut chungin kan sa mai. A pahnihna, ding chungin i lo sang u. Tuman ka ding thei lo, thlarau min pui rawh kan ti lo. Kan ding leh mai. A pathumna, kal chungin i lo sang u. Thlarau min pui rawh ti a ngai chuang lo, kal ve mai tur a ni. Pa ho in lam in harsat na chhan kha ka hre tawh. Lam kha in harsat. Kal chungin i lo sang u. A har tawh lo tiraw? Zai laiin i va kal ang u. A va awl tak i aw ka ti. Chuvang chuan hla ka thlang dawn. Sermon tawp nan ni leh ni lo ka la hre lo. Calvary cooker ah, revival cooker ah kan inphit dawn ka tih kha aw. Le kan zai ang. Kan zai ang. Zali 98 na Lalpan a hmangaih te rama buatsaih chu aw sanga man talin lam theih tum tur kal ringawt lo khan aw midang zawng e ding ang le um practical a ngai ni a zui theih theih kan zui bawk ang ka in chep chuan kual hnih a kual mai tur aw mahni in sizing ve tur ani le in pum pek chungin ban in phar thiang Hallelujah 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 Amen Buatsaih chu khawvel kana ramai pawh a nuam zawk chu a ne mina mi te ni tinin min sawm a ram nua ta ka che ve turin Ni te ni Amen Hallelujah Aw ne ngai la a mangai na ron pan la ron pan la Amen Hallelujah Aw lalpa ram ma lo lu ro.